Lo kal teh! Mama, lo kal lawk teh! Lo kal teh, lo kal teh! Khawtah free clinic an hung a, zuin entir ve rawh. Pawisa pawh kan nei si lo a, buaithlak alawm. Pawisa a ngaih loh chu free clinic a nih chu pawisa a ngai lo. Free clinic ah pawisa a ngai lo maw? Aw, ngai hleinem. Zuin entir rawh. Zu kal vat rawh, an khar hmain. Umm, nu te thu awi chu tha lawm ka zu kal ngai ni le aw. Aw, awle awle. Ngai khain awm maw? Ehe ka pu, kan nu in min rawn tir a, clinic all clear a thlawn in an sem a, Valero min tia ka rawn kal tawp mai hei. Chutiang shampoo lam a ni lo, clinic shampoo lam a ni lo. Eng chu maw? Free clinic a thlawn a in entir na a ni hi keimah doctor Luna. Ehe a ni maw? A chuti chu umm. A thlawn a nih te chuan ka duh ve tho lo min entir pawh chu. Umm hawi. BP kan check nghal ang aw hmasa berah. BP maw? Aw. Ban puam maw? Umm khawi i hming sawi phawt rawh le. Aw Pu Rama. Umm kum zat. Kum 27. Umm a ni le i khawhmuh te a fiah em? Ka khawhmuh maw? Umm. A fiah khawp mai aw. Aw hei. BP maw? Aw. Ban puam. Umm. Ka ban puam hi lian nia. Ban lian nia. Tang suh aw. Awle. I BP zam ni hi. Ka BP zam a. Ni e, zam e. Nge BP zam chu awmzia? Hnai thawk zo chiah mi. Aw hei hnathawk zo chiah ka rawn kal. Hnathawh zawh hlim ah BP an check ngai lo. Nakinah hnai thawh lo velah kan check leh dawn nia. A ni maw? A hnathawh hi fuh lo. Ka ka thawk tawh lo ang hnai hi. Tia BP a zam dawn. Ka bui thlak em ani chuan elo hi ka pu MP hi kan check lo lo dawn lo hi. Enge MP chu? Malpuam. Aw chutiang a ni lo. Malpuam an check ngai lo. Ban ban puam kan check chuan malpuam pawh chu kan check ve lo lo ang chu. BP tih leh MP tih awm lo hrim hrim. BP tih kha ban puam tihna a ni lo. Nakinah hnai tawh zawh hunah in check leh dawn nia. Malpuam pawh an check ve lo lo tur a nia. Lo thu rawh. Umm. Hming. Zira. Umm. Kum. Kum tling lo. Kum engzat ngei ni chutiang a ni lo, kum engzat ngei ni. A ti lakha sawi ta che chutiang chuan medical term engmah kan hre ve hleinem kum 33. Thingtlang pa kan nia tirah chiang takin sawi thin tur alawm medical term engmah kan hre lo kum engzat ngei ni min ti ta che. Nge tinge tikhan i awm? Dah thla teh, dah thla teh kawr kha. Enge i natna sawi rawh. Engmah natna ka nei lo. Natna nei si lo, enge heta i rawn tih dawn? Ka nu in zuin entir rawh tia hei hei min en ta che, min en ta che. Aw ka tiang i entir a ni lo. Min en rawh. Clinic a ni, clinic. Damlo natna nei emaw? Taksa hrisel lo chutiang lampang enna chu lawm, khatiang taksa en a ni lo, va haw rawh, va haw rawh, ka rawh. Min en phawt rawh, ka nui min entir ngei ngei rawh tia. Khatiang an en ngai lo. En phawt rawh hei. Free clinic kan hawng a, thlawhna in entir na a nia, khatiang a in entir kha a ni lo. Min en tawh tiraw? Ai, hei Pu Zir, kum a tawp dawn chu ni der mai a, engmah lah chu kan la dawng ve lo. Party in duhsakna na ropui si. Keini tan zawng ngaihnawm lo ni hi. Beithei dang rum rum mai ni. Lungai suh. Khating Kohhran pawh ni tho party cho ni lo. Kohhran pawh hi maw Kohhran dang hi chawkidar an la duh bik chuang hleinem chawkidar ah pawh an mahni Kohhran chhung ami tho an la. Tiang kha ni mai engah mah ngai suh. Kha chi chi ka pek che kha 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 ching lai hlawhtling zawk ang. Chi chi kha maw? Aw thu tak hla takah ngai suh ka tiang kha nangmah i hriawm phah mai mai rilru hah mai mai innghat suh ka tiang ah khan ka chi chi pek che kha petrol chi te kha tiang ho kha ching lai ti fuh zawk ang ih kha tiang a inghah kha engmah puitlin thei loh. Induhsakna hlir a ni maw? A ni tlat. Congress pawh chutiang tho in khan a ni chho zel tih kha innghat duh reng reng suh aw. A inthlah chhawnna rawng kai tawh deuh lek lek zawk a tawh. A ni tak chu nia eh takin a mahni khan ka zin dawn kha i ti bawk sia khawi lamah kha kal i tum hrim hrim. Ka zin ang ka tia aw chu Brooklyn lamah ka zin ang ka tia. Mahse Covid hi a leng nasa leh tawh sia, buk tlak a kal dawn nih hi. Ani chuan thian pazir thil mi lo hawn teh ka tia kum khat daih tur. Ah va vang duh awm ve kum khat daih tawp tur maw. A to nge a tlawm nge pawh ka sawi chuang lo maw kum khat daih tawp tur kha eng emaw thil. Thil tih tawp duh bik pawh i nei chuang lo va. A zuk leh hmuam lampang chi pawh kha. Kum khat daih tawp tur thil. Khat daih tawp chi. A ka lo thawn dawn che ni ka kal chuan aw. Naktuk hi ka kal ang ka ti a maw? Eh eh ni chu. A hun ang che. Sumo chu a va rawn thleng har em em ve mawle. Dar sarih a ni tawh a. Ka van nghak rei tawh ve aw. Kha pu zir ngei tih dawn bag nen. Sumo ka ha, bung tlang ka kal lawk dawn. Sunday ni nih hi. Chutia law, vawiin Sunday maw? Aaa ka chhung te pawh hi ka insiam lai pawn hmu reng si Sunday tih te chu min hrilh ve tur a nia, ka zin dawn tih pawn hre reng. Hmanni khua lo mai mai a. E kha i lo thleng ve tawh na maw Pu Zir? Ka rawn thleng chiah a ni tunah hian. I va tluang maw? Tluang a ni mai aw. Brooklyn ah Bungtlang chu chu enge a nuam em? A nuam ve khawp mai an khua a lo lian ve khawp mai tawh a. Ka kal ngai lo na ni ka la kal veng chu ka kal chak ve khawp mai. Khawi enge mahni ka thil chah che kha min lo hawn thei em? A ni maw thil kha min chah tak tiraw kha. Lo hawn e lo hawn e thian pa min chah te chuan nge ka hawn lo ang kum khat daih tawp tur tiraw i tih kha. Kum khat daih aw zuk leh hmuam ang chi pawh ka tih kha. Kha hei hei hi calendar kum a thar dawn a 2022 calendar a nia maw January atangin December thleng awm atin kum khat daih tawp ka lo hawn che nih hi ale kum khat daih tawp ka lo hawn che nih kha Pu Zir chu a hetiang lo deuh hi mi lo hawn ka ring a nia kum khat daih i tia kha kha kum khat daih alawm kum khat chu daih ngei mai a um hei ka nu te pawh ka lo hmu lo ka lut lawk ka lut phawt ang aw a ka lawm tho tho e aw a tangkai viang a ka lawm an chuan zan lam rawn len ka tum ang aw awle awle ani phawt chawi tui aw Nui ka hmu zo teuh lo mai i thil min zawn tir kha. Eng maw? Min zawn tir na hmunah pawh khan ka kal a ka hmu lo hrim hrim pakhat mah. Eng chu? Aw kha pu damdawi tur i tih va la rawi tih kha i sawi na hmunah khan ka kal a ka hmu lo hrim hrim. Eng pawh mak ve. Hnim mu thlu chiah ka hmu. Chu chu lawm hlo nuar chu. E kha kha hlo nuar maw ka khawi piang kha tikhan an mu thlu dual dual sia hnim mu thlu niang chu ka ti pawi lo ka kal leh mai a ka va la leh mai a niminah i office dawn khan pawisa pakhat mai dah si lo a sawtah kan bat thin lah khan chiang sawman thil lo va va mai rawih tih kha chenga man chiah ka duh zawk a awm a ka la a chenga a tang aw chenga ka dah aw dawrah khan. A va hah thlak. Chenga man i lak chuan chenga kan ba zawk a nih chu chenga a tang thei lo mai tak mai. Hei zan sikri tuah tur kan nei lo meihawl va lei la hma kan lei na khan aw. Meihawl meihawl maw? Aw. Aw ka va lei ang aw. E pu zar i awm maw? E awm e aw lo ka rawh ngen ta. Kan nuin thil va lei rawh tia. Eng thil maw? Thil. Ah, thil ti tlat te chu thil te chu tam alawm thil vek alawm lai pawh hi eng thil ber nge va lei rawh ti che. E aw. A thlak thin a mai. E englo e meiling meiling ka lo lei dawn. Enga? Kan nuin meiling va lei rawh ti. Eng meiling maw? Tunge meiling zuar ngai? Ai tur. Nang pawh meiling chu zuar ngam dawn ami? Aw va lei rawh ti lo. Kan khawdung tluan zawng zawng pawh i va fang chhuak a, dawr zawng zawng sawn meiling zuar an awm chuan ka chawi belh dawn nia. A thlak ang tunge meiling zuar ngai? Ngaihtuah tha leh rawh. Engei phal lo tlat le. Khawi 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 kei chu ka beidawng dawn lo khawi meiling chu. A va lu lu. Heti ka haw ngam ang lei lo te chuan. Ka haw rawh i maw lai mai tumah meiling an zuar ngai lo. A lu lu zawng in awm mi saw kut thlak ngai zawng ka duh mi alo nia. Umm ka lei hma chu ka haw dawn lo. Haw rawh haw rawh haw rawh. Mi ten a mei hawl lei dil lai a nangin a mei ling ka lei loh lei ka dil loh tih te chu. Kha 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 mei hawl kha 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 lawm ka lei duh khawi melo pe rawh. Mei hawl pawh kan zuar lo ka rawh haw rawh. Melo pe rawh mei hawl kha. Mei hawl kan zuar lo haw rawh. Mei hawl zuar hmel i put teh lul nen. A chhip chhip dan hi in ni la tu man an luah peih lo ang che. Nang pawh tur nei hmel i pu ve tho. Min ti vel aw. Pu Zir, vawiin ang mai thawk lo maw? Thawk lo, thawh tur pawh kan nei ve lo ni hi hei. Umm. Takinah vanglai nia hnaruak te kha dil ve ta che lehkha thiam te in nia hnaruak a tam kha. Hnaruak chu ve ka dil ang. Hna alawm ka duh a tak tak. A ruak chu ka ta ka ti ang. Mi chawh rara chu vawikhat mah ka ti kha. A va at thlak e aw. Hna ruak chu ka ta ka ti ang. Nangmah hi Nazareth i nih hi. Nge. Thil eng eng emaw in kawh hmuh ve a. Enge Nazareth ka nih na. Nangmah atangin thil engmah tha chhuak lo. Hmahmawh rawh hmahmawh rawh Aw aw. Enge enge hei min tlanpui vak vak a. Enge maw ni le. E i ni leh lo nang chu. Lo va let leh mai rawh lo va let rawh kawr rawh kawr rawh kawr rawh lo va let rawh. I fan mawl e. I van mawl ve ha sen le ah reng reng kei pawh hi ngati nge maw ka phawk leh hma em em khatia ka awm thut zel le ka buai hma lutuk thin a keimah hi a dik lo in enfiah ka ngai hetiang chuan humsual ka la dai ngei ngei ang. In enfiah ngei ngei ka ngai anih hi. Panga ka tia ka tlan ve thin ringawt le. A thlak e kha pa hang e. Tia ka kheuh ringawt le. Mawl thlak lutuk a. Ka tlan leh tawp zel a. Luk rawh luk rawh luk rawh luk rawh luk rawh hei luk rawh mai rawh luk rawh mai rawh. Awmzia awm lo awmzia awm lo. Awmzia ka hre bik lo kei pawh. Chumi ringawt chumi min tanpui. Aw. A va tul lo ve aw ka nghawk dawn che mi le. Awmzia awm lo. Kha ATM ah zanin tlai salei na tur han la chhuak lawk rawh. ATM maw? Umm. Zaka ka lak dawn. Ah sang hi tawk mai ang sang ni khan la chhuak mai rawh aw. Aw. Aw ka va la aw. Awle. Khawi i la chhuak thei em? Thei lo. Awi tinge? A nghak tur lo awm lo. Aw ATM an nghak ngai lo tikhan i kal anga a lak chhuah tawp thei. A ka duh teuh lo mai nghak tu awm lo chuan a a inthlahrun awm alawm bakah min ruk ruah min ngai dawn sin. Ka la duh teuh lo. A ruk a ni lo, ATM a nghak tun awm ngai lo tikhan ATM nen khan i va kal anga i va la mai ang khawl ah. Ka duh lo, nghak tu awm lo chu engmah ka duh lo. A va han mawl theih ve aw.